tunah hian a tak tak a thil thleng hla awm ve hla awm a niang chu tawng tu tan chuan hla awm em mai a ti chuan kapi an lo sawi dawn a kan lo sawi tir maw langa ti chuan ramhnuaia thil tawn te nia thla hrang pawh ni thei chu tiang chun ta thla ni deuh ber mai a ramhnuaia kal fal thin khan a hlau kha nei vak thin lo a hemi hi a hlau ve em awang khan midang bulah pawh sawi lo kan han zawt chhuak dawn ni sawi chen lo ti khan tuan hma ka thil ton mak ka ti ve em kan sei lo ka nge sang ni pariat vel bon ni in ka seta thing kan phur ramhnuaia ka va nun ka hruaia chuanin kan tan me ka thon trep to ti in mi pa puitling pakhat le mi pa naupang pakhat hi kan hmua mi pa a puitling zawk chu ramhnuai lam panin ipte pui akin a ron chuk thla a hnung lam chia kan hmua ama erawh chu ka han en zui khan ka hmu tamia lowa ti chuanin a hnu lawkah naupang pakhat hi ram lama tangin a ron chowa a ron cho kan hmu renga ma erawh chu a hmel awm ang reng ka hre thei lowa chuanin a liam chia tin ka han hoi chho a liam chia min kalpel chia tin ka hoi chowa ama ka hmu tamia lowa kan ka hlau deuh chu ka va nu phur tur nen thing ka thon sok kan hoa ti chuanin ka pa min ron lam tura local nen kan in to ka kan thing da sa po langam to lo ke ni wa chu kan hot lang ta ka pa in kan da sa po chu avala taringot meya chu ta tang chuanin kan kal nalama kha chuanin kalakal le tamia lawa amak kan ti khop meya ka pa te po in makan ti ani chu mi ram chu ka hlau deuh riawa tlo po tun thleng hian ka tlo le talo ani ramhnuai hi ka hlau na chin ka thleng phalo ka ti thina amai ro chu kher chu ka thil ton to zong le ka hmu to a chon kala hlau ber ania a hnu le a po chu tianga ton chu ka nei le tamia lawa hlau tur po chu ka hret le talem lawa kan hmu na ram erawh chu tun thleng hian kala kal le tamia lo ramhnuai vela ei zong thin huan nei thin kan nia kan vak tam em meya thingpo ni se ti khan kan phur khawla kan hral le mai thina chu tiang reng chu tun thleng hian hmu le ton hriat thi kala nei le tamia lo ani